tual thana hmun ron langin Teo chu tual thatu ni om takin alanga amai ro chu chulai hmuna chuan engchia nge thlenga tunge tuar ber tu ti a sha ri lo thung thingtlang kho pakhata Teo chu lo lang le in chulai hmuna chuan in lua tura zonga anu omna chin khwa ani bok in lua tura a thlan fel nuwa bazara kalin kang in ha a hmu a ani chu kang o group chairman fapa om thadu lo zet ni in a thil ti a piang chu mi zong zong chuan an en liam sak veka alaka engthu boima an siam ngam lo ani in lama thung chuan in ha chu pon lama a om ang bokin ani chu hmu ka na ni china a una pa in nuam chitin reng tola huna man la in ani ro aruma ain kal khum tlat chin thung in ha chu kang chung kolaka chuan ain la sang tlat chin reng ani Teo chuan in ha ama ruma in kal nana a una pa in nuama tol thung lai chu alo hmu renga ama nen in anna an nei riawin a shebok atuk lama chuan an skula anin hmu a Teo chu an school mok te sa a score chaber zinga mi ani bok chhun chul hun lai chuan in ha chuan Teo chu boina sem sak ngei tumin a chei chuan a the a Teo chuan en liam mai atum bik lawa a phu tok ni a sha in a beilet ve nga la tuma chulai hmunami chhel ngaman om lo wangin anin swal lai chu an thlir thap ringot an zirtir tupa ring taka a auta ka chuan an du tok ve sha ma an pani chuan ngai dam dil na jak tur ati an ni a jak tu zok ni an tum lo ve ve thung in ha chu osam taka kaltir ani a akalma in Teo chuan a in soi thei khum sham bok Teo po an zirtir tu local ve chuan ikal thei ti an shil lo che em ni ati wangin man hmo takin a chhuaka a phone call dona wang chuan rang takin pui thiam ho om na lam chu apan ngal mong ka in siam anu zongin a man hmo hle a anu hmu rol chuan tlan che turin au khum chiam bok Teo phone call tlang ron betu kha apa ni a apa dik takani lo thung apa chu jela tangin apoi khoya wanga jela omni ma se Teo anu chu tha avau fawa anu chu aladam ti asha ta wangin Teo chuan anu chu asahim nan tlan chha se adu ani anu chuan na ba sa tlan liam rualin miswal rualin chulai hmun chu an ron dap ngal bok a ho konga in ha nen bok anin tong le a boxing khel na hmuna chuan Teo chuan mi tha dan zirtir turin angen top ringot min hne ani chuan ka zirti rangze ti in ha chuan in ve na tura pe a Teo chuan in ha chu a hne lo viau mai ma se Teo ril ru boy chuan a passion ni tura chuan anga ya ril ru fim lo tak chuan a beile chiam bok in ha chuan a chak lo zok ni apoma imi tha du chu keima emni ati hial ringot Teo wane in nek le a rod na po chu a nya nga la chiana ta na asom na po Teo chuan a nar ve ngal bok skula chuan zirlai pakhat chuan Teo chu tual thatu fa patia ti ming chhia da tum hle a in ha laka mark score tum viau bok ma se arin lo lam takin in ha chuan Teo chu a lo chana chu pa chu a haulet shape school building chung bera anom lai chuan Teo chuan in ha hne na anun man dan dik tak chu a shila ruam man na anei te shilin in ha chu an chung kwa a ni na poimo ber chel thei tura pui a in tiam lai in chu thil chuan ama tan po changkai na anei don ti a soi tel bok kumrei lo te aliam le nu chuan Teo le in ha te chu Hong Kong University ya an lu du na Teo chuan part time na sang sang thok telin match azir tir boka chu mai ba ka zanlama chuan construction site lama a thok chin bok alan dan chuan anni pahnih chu anin kom ngei mel to hle bok in ha chuan Teo birthday lom saka Teo eroin angai hlute chiam lo thung an thil ti chhozel dan tu relin hunan mangdun le a Teo chuan in ha chu azir la ya apui tel chin bok Teo chuan professor ne na chang ko na adon angin professor room lama chuan na luta an project pakhata Teo report siam chu kango group den chena asiam ani wangin arin tlak melin professor chuan lei chhona dila
ma se teo chuan poisa lak ain ama huna pui angai huna adu ti sakzo ka thlanga professor nen chuan contract an sign fel ngal bok chung thil zong zong chu teo le in ha te plan singa mi vekani thung teo an na hiu na mu chuan a mitala chin hle a in ha point heun chu a shat phavat bok teo hne na chuan heun du em azota adu lawani chuan aman heun chu be ma du ani teo chuan heun laka mitlen vyang ma se bulchan tu ni chu atum law in ha ngen na angin teo chu in ha unaw nu kang he ju le kha zirtir turin in ha ta ina pana he ju chuan a voi khat mu na ni ma se teo chu chelawati in alaka angam pangal hle he ju le kha zirtir zowa a ho tur chu in ha chuan alo muaka anin kom na atang chuan in ha le he ju te chu unaw piang mun ni lo ma se anin ngai na hle ti a sha theya in ha chuan anaw dik tak angin a mangai bok in ha chuan heun chu ntei ta du thu a soi tlang ngal boka teo chuan a in lama pan la yin heun le anu te awa mu a heun chu ama ang che a in chung room zaw lo te lwa ni in chen om lo kan ni bok heun chu anu chuan ngai ne pin a mangai lo ti sha setin khovel eng mutir tu ani wangin alaka lom hle tur te chuan an khuma teo an heyo na mule chuan rasur noya kongpuya akallai azumu a nihliap nen awum zui wat rasur noya chuan in turandom duna heun chuan teo an thil thlenga mu ve vek ti a sha ta wangin shelo ang makka a om chu a chul lawati a ma se teo chuan ani po khatyang din hmuna changa chor chhuak ani thu chu alo soi ve mai atuka chuan chairman kangjong mo chuan adin hmunwa tu tur chung changa boina a chhuak nai don ti a sha ta wangin a fapa te che tladana chui chiang chawa a fapa pahni na kangso jun chu adin hmunwa thei tu tur anga langa ni chuti mekla yin anupui gumsok songju le hejo tenu ni bok chuan in ha chu songju tan anok thei don ti a sha ta wangin company changa in nuk dok turin ave a adam chunga sumle pa ya aboi don lo tur thu in a thlem bok chung chu teo le in ha te ro man na zinga tel vek ani boka teo le in ha ten in ha in a thil en tumla yin in turlam an thei ngil awang chuan in ha chu a chhuak wata dora in tura leilai chuan heun mu in an zinga telve tur chuan a som zui bok in ha in an thlen chuan teo chuan a be sei lo taka mu ti a shat le a in ha an in det puya asom na chu heun chuan a boy chin lu to ka wanga hun anei lo thu in a nara teo le in ha te ho tur chu in ha an heun thla atum la yin teo chuan zuwa in a wanga boy na an to pha thei thu in lo hnial wat an pani chawan ni taka chuan heun chuan teo chu a omna china a shwaya an pani chuan in an na an nei thu chu a soi bok teo chuan in ha chu nai chan thataka nei ringa an tum a in ang melin a sheboka teo hne na chuan a pui du em a zol zuya teo chuan ani kongzo chu a zo ve ngai don lo ti in a nara ma se heu nero in ala pui ngai don ani ti soin a in ring tok mel viau thung a ho nuwa in ha mu zuin in ha chuan a ring hlel don hle a chan pa arin em in a chen om loka heu na om thu a zep chu a sha thiam che alo viau bok chairman kanga ina chuan he jun chuan in ha chu Saturday dinner kil na akal ve turin a soma atam zokin in ha an ngai na lo ti shema se asom luyani ma se chairman ber chuan in ha chu asom hlau teo chuan in ha chu omdan tur a shil lok le veka an ina chuan gum sok tan a nok sak thei ani ti tilang lo turin le poi soi lo le engma shelo anga om turin a cha a chairman in asom chan po gum sok ti thin rim tura a du wang ti soin in ha company a changa in nuk dok tura a ti na chu chairman shat pui lawa ama thu a alo lak puya wangin alung oi lo ti teo chuan a sha thiam vek bok kang song jun chuan teo a professor chu mu in professor chuan teo a project lei chhon tak
Co Prosperity Co-operation Center chungchang chu soidunin Songjun chu a hlawtling dawn awangin a phur to hle a professor ne na chuan kang o group a ni na chel tur offer a pe zui bok in ha ne na dinner kil tu nan du wangin he chu chuan class atlan bawa anom na hmuna server chu in ha ani ti heun chuan a shevat heun omdan le hoi her chu he jo chuan server dangte anglo takin danglam riawin a sha a heun chuan teo a sha ti a sha ta wangin angai ven suya he jo chuan teo chu adu awangin ama to ka a hau ve hle ringot in ha chuan heun chu anga thei thu shilin in date puya chuan a som non le heun chuan a buai chen thu bokin anara ma se anar na te awang chuan in ha chu a phur sau thung kang chung ko chen na ina chuan in ha le afa upa ber inju te chu anin muthiam lova inju chuan in ha chu angai ne pin adiriam hle bok in ha chan nan he ju chuan inju chu a se a ma se an boina a chuan gam sok chuan in ha mo pu vekin chuak turin anor ngala chairman chuan gomsuk le inju ten a shat puina tel lovin thutluk na anlo siam le to ti a sha chuaka he ju chu a chung te laka changa in la sangin gomsuk chuan alo zuya a che dan moi lo taka wangin a beng bok he ju chu lung oi lo takin an ina chang chuan atlan chuaka gomsuk chuan teo he ju tutor ni mek chu in ha chan pa ani ti a sha chwa wangin he ju I tutor changin a ban ngal bok he ju chu teo muturin akala in ha le he wonte ama shwai turin an local ve bok adu lo chung chu shwai luyan tuma teo chu he ju laka chuan nil lo hle in anin kara in chan chatna po a lo ti in azir tir tu ve mai ani thu chu asoya an ho konga po in ha ne na asoi tur sha jong chu teo chungchang vekani le tho atuka chuan class culture anga chuakin teo muturin an university lam chu apana teo ma a chuan aril ru soi chuak ma se teo chuan osam takin nar thung anin kara chuan na thokle a chhor tu ni na chi a tho chu a soi bok he ju chuan aril ru ti pau khawa chelmel taka tum ma se ama chawa a ta ka chuan ami tui chu adang thei bik lawa mun pakhata chuan hewu ninu chu sumdon na felfai lo mel taka chuan a in ham boy meka ana thona nei tu in sum tam tham tak akeng lu ta mo chuan ru chuakin atlan bo ngal atuk lama hewun chu anu in poisa aruk sakpa chuan arun zong chuaka hewun chuan engma asha lo thu soi ve bokin teo chu ama chan turin alo lang ve ngal bok hewun chuan a lo thu le khatyang thil te chu a ma chon fo to awangin enga ma angai lo thu chu asoya tan siat atum lo chan po atan cha ni chuan anu chu a chuang kwa angin entina ani zok don ti a shil ve bok in ha chuan lon shek ten hewun an mu ti a shat vele hewun zong turin a chuak nga la phone call tlanga bia ka tumna chu hewun chuan a nar zel bok hewun omna zonga man mo taka a chet lai chuan hewun a mu suya hewun a mu ral chuan ki satum ngal bok hewun ngai to a local ve thaw teo chuan an ni pahni lo om dun chu a mu suya teo chu in ha le hewun te in kar chuan aril ru chu ati boy hle a ho ko nga chuan hewun in ha ina in son tum chu a mu a hwai sen na som khomin hewun chu in ha in lampan lo turin angen ringot hewun ne na malam hun man dun chu adu ania ma se hewun chuan arut na narin in ha chu thlau turin a cha a in ha aya ania thlanga ni chuan ala in chhir don thu le an pahni tan po a ma son na a don lo thu chu a soi bok teo adu dana anomani chuan an pahni chuan an thil tuma ma son lovin an ma a leilon thui tak zo tur la oma chuan leilon tir te ya an tan reng tur thu chu asoya akal son zui bok hewun chuan aril ru thakin teo in kongka chu akika teo chuan hewun chu kongka hon sak mai lovin in ha phone call chu adong suya aril ru siam felin in ha chu athlang zui bok in ha phone call la chan ralin hewun po a beidong suya
heunin akal san chu atan a thazok ti a hrezui bok kumnga aliam le nu chuan co prosperity cooperation center project chu hlotling taka kalpui ni to a tewa professor chu project a chuan director ani bok in ha chu na thok pakhat ve mai anga omin teo po chu project ata na changkai berzinga na thok lai ani a teo le in ha te chuan an plane chu angkal chhopui ve tak tak to don ni in a lang bok teo chu chairman ma a hmelsha tir ni in a thu soi bo sai tu tur ber ani thu an soi chuan kangjong mo chuan test nan ti in teo chu chairman thu soi tur abwa sai mang chuan thamlo takin a chong khuma an chung ko din mun thlenga a soi chwa sakawang chuan teo chu a in sum zo lo teu hle company changa ani na ban san hiala huama mase chairman chuan enchin na mai mai ani ti sakin teo chu chairman secretariat tan ruat ani tabok kumnga aliam le mek chuan teo chu chairman thachang dol tu poimo takani to a kang chung ko in kara kang o grupa ni na in chu awanga buaina thleng thu thei reng bo rak chu a so sang chho viau to a thil makwak ni in alang lo bok chairman chuan president ni na hotum ve tur chu arwat lok diam to a chumi chu royal road project atana ama pui thei tu tur ni in chu project chu bulchan thwai thei tura mamo level vek ani to bok in ha chu IT branch a thola in heun po political campaigning team lama a thok ve boka hacker pakhat kang o grupa thil thleng engkim shevek tu chuan kang so juli jo sungdong te in hmuna video clip chu a thon chhuaka jo sungdong chu chairman in president atana candidate rawat lok elpui tu tur ani bok teo in ha le heun te chuan development har chung chang an soi hawa seong jo chu blue house sa a om theina chance asang chho viau bok an thu soi khoma changin kangseo jo chuan chairman ni na din hmun chu atum ni in an ring hlom bok party leader zun na in thlanna a chuan jo sungdong chuan hne na achanga kangsong jo le anu te chuan lom na hun mangin chutiang ani taka chuan royal road project chairman in arwa mana chuan jo sungdong chu adawdal tu tur ani ti asyata president ta na candidate ani na ringot po chairman tan chuan a hnok sak don viau bok heun le teo te chu in mu in teo chuan in ha chu pasalata ne tumem azota heun chuan ala tum mai lo thu in a chang an pan in karbo rak chu adanglam riau china teo chu chong mas zoka changin kangson ju chu athil ti an top tirani lo chuan antan thil a harsa zwal don ati boka heun ne na chuan party chung lama thil thleng engpo chu antana changkai ani thei veka wangin shilvek zel turin acha bok mundanga chuan he ju chu apasal nei tur dau dalin alo thin rim hle gumsek office a kalin inrem siam chop manga in neina adu lo zia le apom lo zia chu a shilve mia heun chuan midang hne na changin kangsang jiwa thil tum a shat bela in ha ina chuan heun chuan athil shat te soi chuakin kangsang jo le jo sungdong te chuan chairman chu diklo taka pu an tum thu a soi chuaka poisa eru angle na thok thatok lo anga he kan tumati bok until tumdang le chu kang o group achanga co prosperity cooperation center lakshan ani a chu thil chu kang o group nen in som na thil ani wangin chu project ne na kangsang jo chu kang o group achanga talshan tum ni in alang bok teo chuan jo sungdong chu chairman ti boy tu rata na an thangkam ve mai ani ti chu asha thiam tabok teo le hacker pakhat chu in mu in Safe Africa chungchanga information amamu angte chu ashat bela ratlante in nga na organization chu Jangnok Foundation in akalpui mekani anni pani chu organization na changa insia anni bok Jangyam Shok chairman nupui le songjo a thopui pa te chuan chairman doctor an mu a doctor chu blackmail in chairman shisel na din mundik tak an zot luya Gyamsuk chuan chairman natna nei chu a sha chuak tabok teo chuan chairman hne na Safe Africa project chu sumsiam na na mang anni ti shilin chu foundation chu Gyamsuk te chung ko ta ani ti asoi bok
chuti chuan party leader a Jo Sung Tong ani na a gyomsok a inrol ti a chang ta boka chu mai ba ka Co Prosperity Cooperation Center chu Synergy team hnuaia kalani a Vice President Kang Seong Ju a kai hruai ani Kang Seong Ju an Kang O group atanga ta shan pui tumna chu chairman chuan aman thiam chho ta bok Kang Seong Ju le gyomsok te chuan Milton President Chu Hyok Jin an hmu a chairman dodana le paithlak theina tur finfiana te chu an hlan bok hekar chuan chu thil chu sha in Teo hne na a thlen nga la Teo chu chairman shil tu tur ani bok mun dang lo langin in ha chuan hewun chu a ina a hruaya chuta chuan hewun chuan in ha chu pasala nei a rem ti bok Chu Hyuk Jin le legal team te chu chairman ni na kau khoma center chu Synergy team hne na changa boina ommya lova chairman thu hnuaia da tura thupe ka ni bok Chu Hyuk Jin chu a phone lak sakani wangin Seongju engma a shilok theilawa a ril ru ha hle atuka Seongju an thil thlengte a sha chuan gyomsok hne na a shil chhonga an plan chuan omza nei don lo ni in a lang bok emergency board meeting a chuan chairman chuan a thu sha te apuanga Seongju chu Synergy team atanga banin Kang O security department a ason thla a Cha Dong Uk center director hlui Teo lan nuwa an ban tak chu Seongju a ban taka chuan adin mun ngai lwa le turati ani bok